Thihna hlimkawr kan zawh lai chu thensawm pakhatna. Thihna leh nunna a insul pel ang bawkin minung leh thlarau insul pelhna khawvelah hian thihna hlimkawr ruam kan zawh lai chu duh hun huna bansan ngawt thei a ni lo a ni. Tunah chuan ngai ka aw ta vak mai. Pu Lala nen chuan uluk takin kan hotute thinlung hneh tum takin Operation Plan kan siam ang chu lehkha kan hotute ta tur ka siam tir a. Ama remruatna ang thlapin engkim kan tihfel hnu chuan kan headquarter pan tur chuan kan insiam tan ta. Tunah chuan Zothani naupai pawh thla nga ai maiin a tam ta. A puar ve ta tak zet mai. Ka kalsan hma chuan kan tlawh leh a, khuma a mu chu ka beng chuan a pum chhunga naute che vel thawm chu ngaithlain hun eng emaw ti chen chu a ni pawhin min thla hlel takin chu a dul puar luah chunga ka lu nghah chu kuah vawng vawng a. Chutah ka thawhsan pa a mit takah chuan enin lo in enkawl tha la, i naute chauh hi ngaihtuah la, kei chu ngaihtuam ka ni lo a nia. Dam takin ka ti rih phawt mai ang che. Ka tih chuan ka nghawngah min kuain min kai kun a. Thlahlel taka min fawh vawng vawng hnu chuan i tan bang lovin ka tawngtai reng a ni tih hria la. Thlamuang takin kal ang che, min tih pah chuan a mittui tling kiau kara nui hmel min hmuh a tumna chu ka hmuh hmaih hauh si lo va. Tunah chuan mahni inven nan ka pistol leh spare magazine pali a mu inthiat khat tlat bakah sipai thar tlangval fit tha zet mai pasarih hruaiin khawthlang lam chu kan pan ta vang vang a. Fimkhur tak leh hahdam takin kar khat hnu chuan kan Commando Unit Headquarter chu kan thleng ta a. Kan in report zawh chuan ka naute ho chuan buk lamah chuan nghakhlel tak hian min lo thlir far mai a. MB chuan inthiam lo taka thupha han chawi ngial a tum nain kei chuan sipai nihna hi thian kan nihna aia a pawimawh hun hi a tam zawk asin. Engtin nge Kohhran leh Khaiken chanchin i hre zui em? Kan ti ru sap a. Nakinah kan la sawi dawn nia, tiin min lo chhang zawi ve sap a. Tunah chuan kan nau thar te pawh training an nei nghal mawp mawp vek bawk a. Chawlh hahdamna hun pawh an nei mumal meuh lo a ni e. Kei chu kawng engkimah insawi zuina tha tak nen chuan in enkawl zuiin ka thei ang tawkin ka ei ka ti thain vitamin lam ka hawn tha bawk a. A ni telin ka chakin ka fit tak zet tawh a. March thla tawp lamah chuan Kan Commando Unit Commander Pu Kawla chu Pu Biakan a rawn thlak a. Ani nen phei chuan Battalion lamah lo inhrawn hrep tawh kan nih bakah kan inputu fuh hle mai a. Kan unit a rawn zawm ni atangin ka chanchin pawh a chhui ulukin ka hnathawh te avang chuan min ngaina leh zualin min ring hle tih pawh ka hrethiam a. Min ko ngun hle bawk a ni. Pu Lala nena kan operation plan chungchang chu ka nghakhlel deuh nge ni. Kan zawh thut mai pek chu. A ni la inzep tum bik hek suh. Hotu sang zawkah khel mek a nih thu le. Chu rawtna chu pawm a nih ngei rin thu bak min hrilh tur a nei bik lova. Mahse thuruk pakhat erawh chu ngaihven hle tur le. Chu thil chu kan pahnih hriat chi chauh a nih thu pawh min hrilh a. Chu chu Kohhran leh kan hotute inkar thu hi a ni ber mai a. Ka mimal ngaihdan te leh Kohhran hruaitute mimal tawngkam chhuak tin ka hriat ang pawh ka hrilh ve bawk a. Ka ngaihdan a nih bik loh thu te, Kohhran hruaitute ka tawngkhum dan thleng chuan ka hrilh vek bawk a ni. Kan ngaihdan a inmilin kan rilru inhmu hle mai nen kan titi thui ta phian nghe nghe a. Tlai lam a lo nih chuan keipawh chu ka naute hnen lamah chuan ka khir ve leh a. Book a va thlen chuan MB ho chuan Rina, GK a, LR a, LT a leh Zai te chu an lo zai tui hle mai nen. Ka thlen chuan LR a chuan, Boss, pawisa kan nei tawh lo ania, kan kham bawk si lo, i puih kan ngai ania. A han tih chuan ka khum hnuai pek hnih vel ka thlit chhuah tawhna pawh chu a lo inruak leh hman vek tawh bawk nen. Cheng zanga chu pek pahin, Chakma zu va in rawh u, min rawn ti buai suh. Ka mu hahdam dawn nia, ka ti nghal bawk a. Tin, GK bulah chuan, Kan nau tharte training la mek ho kha thlahthlam reng reng sung che. Ka duh zawng tak vek an nia, tiin ka hrilh bawk a. Zing takah thova insawi zawi ka tum lai tak chuan sipai pakhat hi hmanhmawh fe hian ka hnen lamah chuan lo kalin kan commander in min hmuh a duh thu chu min rawn hrilh chuan a rang thei ang ber chuan ka kal ta nghal a. Ka va thlen chuan Pu Biaka chuan, Thante, hei inbiakna tur kawngah hmasawnna chak zawk beisei nih thu le. A tul ang ang leh remchan dan ang angah Zoram chhungah operation nei tura tih kan nih rualin kil thumah uar plan an siam chauh mai sia, tih pah chuan a nui tut tut a. A hmusit thawkhat tih chu a chiangin ka hrethiam mai a. Khati lam chu kan tel thei a nih chuan A tla chawp leh tul anga mawhphurhna chu he Operation Commander kutah hian dah ni se. Tih rawtna chu i siam rang mai ang hmiang, kan ti zui ve ngat a. A ngai lo, a tak takah chuan i ho dawn tho va. A tam berah mi zahsawm nga bak an pe chuang lo ang che. I hman thiam dan ang angin i naute chu indaihzai thei ang ber turin hmang mai rawh, min ti a. Kei erawh chuan, A ni khawp mai. Mahse, hmun rem lo deuh leh ho lam deuha chet vak ai chuan sorkar laipui nghawr nghing lawih thama hmun hnih khat lekah pawh chet a hlawk ka tih zawk thu chu ka hrilh a. A dik alawm, i kutah he operation hi chu awm e. Hnuhpui operation tih ni rawh se, an ti leh nghal hmiah bawk a. Kan commando unit lam kan indaih tawk lo vangin L Battalion leh unit hrang hrang atangin silai kap thiam leh Mi fit tha tak bakah bomb kam thiam te, sniper unit atang pawhin sniper sawm lai kan dil chhuak bawk a, chung chu sen rawn hovin Jack-a ngei mai pawh chu a lo tel ve leh thei a, ka lawm kher mai. Kar khat chhung chu operation atan inbuatsaihna hun kan nei leh thei hram a, April ni sawmah chuan chhuah tur a ni ta. Operation kal dan tur chu camp-ah kan riak lut vek a. Kan riah luh zan chuan kan ralthuam en dikna hun kan nei nghal bawk a. Indopui pahnihna hun laia German ho chain gun, Spandau pahnih bakah LMG sawm, rocket launcher pahnih a tel bawk a. A bakah chuan kan ralthuam kenah chuan kan lung a awi viau a ni. Medical lam atangin Zai leh a hote pathum nen kan vaiin mi 50 pahnih kan ni thei a. Ka rilru te te chuan. Sipai thar 50 chuang zet chu ka van lak belh dawn chiang em? Tiin thutlukna chu ka siam ru sauh sauh a. Ka naute hnenah chuan thu tlem kan sawi a. Unit tin atanga sipai tha leh fel thlankhawm kan ram chhuak dawn a ni a. Mi tu main in mimal ngaihdan in hmang tur a ni lo. In mimal tin chungah hian in thih leh dam hi ka mawhphurhna a ni tih hria ula. Vawiinah hian hnam chuan amah chhan turin mi tha bik a auhkhawm te, mi huaisen te leh pasal tha chhuan vawr a neih chhun te hmel chu nghakhlel takin a lo thlir mek cheu a ni. Khi tah khian in farnu te leh in nu te chu kan hmelma ten an pawng sual mek a ni a, kan nu te leh kan pa te min vuak hlum sak mek reng bawk a. Milula hnam tlangval dik tak kan nihna kan lantir dawn a ni. Kan dim hauh lovang a. Zahngaihna chhe te mah kan lantir a tul hek lo vang, tiin thuchah tawi te chu kan sawi a. An mitmeng kan en chuan fuihpawrh leh chuan an ngai lo. An thinrimna leh chhungrila hnam anga tlawmngaihna dik lo chhuak chu an mitmengah lo lang chhuakin an nghakhlel tak zet a ni tih hi a hriat ngawih ngawih mai a. LR-a hi tiang hunah hi chuan mi han pump pur hi a thiam bawk a. Mipa leh mipa. Ngam leh ngam chu rik rep rep mai tur. Ring leng lawnga an rawn tih chuan inthurual sa ang tlat hian dik chiah an ti rual huk mai chu ngaihnawm a tlingin ka hria. Zam aw tel lo. Indona meipui chhep tur chuan kan thinlung chu a inpeih ta hle a ni. Fimkhur taka kal zelin mi hmuh lovin kan ral chahna hmun tur chu kan thleng ta a. Lieutenant Rina ho chuan convoy kan lam bunna tur hmun lamah chuan a hma kan lo rel tawngin an ṭan hmun tur lamah chuan an liam sang sang a. Tin, Captain MB ho chu a laiah fimkhur taka an ṭan hmun rem chungin mi thar leh sniper ho leh sipai ralbawh ṭhang ho nen chuan kan rem kar thelh fel hle mai a. Kan gelatin bomb nei leh grenade bomb kan nei ang ang te chu kan mi thar ho kan zirtir thiam chin tawh ho hnenah chuan kan sem bawk a. An chempui hmanraw neih ang nen chuan mitmenga zamna nei hauh lova ralpui inzirna nei tha zawk hmachhawn tura an huaisen zia ka hmuh chuan ka chhuang tak zet a ni. Kei chu firing order pe tur ka nih angin Ka bulah chuan motor hmasa ber lo kap darh vek turin rocket launcher pu nen chuan kan awm dun a. Kan Brengan pu te ho kan dah fel chuan LR-a ho pali ral hnudawl hmasawn tur veng tur leh lo dang turin tlang lamah chuan kan tir chho bawk a. Chung zawng zawng kan rem fel vek hnu chuan kan naute chu kan kualin ka han fan chhuah leh pah chuan mimal te te chuan ka han fuih pah zel bawk a. Mahse, April ni 19 chu kan chang thlawn ta tlat mai a. Convoy hi hemi zan hian kawnpui an riak tih kan hria. Keini chu a ruk thei ang bera inthuk ruin zanriah kan bawlna hmunah pawh chuan chaw kan inei chhawk hlawm a. Chumi zan chuan kan tuk thuan turte bawl lawkin mahni ṭan hmun ṭheuhah mahni chawfun nen chuan kan riak ta a ni. A tuk khu lo var chuan khua chu a hnim ruih mai a. Ṭote hawn a hun ve tawh reng bawk a. April ni 20 zing dar riat leh dar kaw inkarah chuan Kawnpui chhuk thla chuan convoy hmahruai chu an rawn intir a mai kai thla ta zut zut mai le. Convoy hmahruaiah chuan armour car pahnih a rawn tel avang chuan a pahnihna bei tur chuan ka grenade bomb neih ang ang chu ka inring hle mai a. Jack-a chu kan chung lang thui laiah chuan sipai dang han che vel laka keini ho min veng tur chuan khuangthli kung buk tha tak chhungah chuan tan hmun khawiin thangte nuam deuh mai inher rem zung zung theih tur hian a insiam a. Kan inpeih ta at mai. Mihring chhung lam boruak pawh a chang ta ulh mai le. Kan nau tharte ṭan hmun tur chu a tawpna atan Captain MB nen chuan kan han kan kual leh zung zung hnuah kan awmna hmun lamah chuan kan kir leh a. Kan inring ta hle mai. Rocket launcher tu chuan a load leh nghal tur rocket chu a lo pawm thlan dap tawh nghe nghe a. An rawn intlar dan kan lo thlir vang vang lai chuan Kan chhungkhung tum dan leh kan tum bun tum dan chu a tawk vel hmel hle hian ka hria. Civil motor leh bus pawh chu kan chhungkhung tel palh thei tho bawk a ni. Chu erawh chu Lieutenant Rina chuan a dah hrang thiamin civil mi ho chu a thuhnuai vat ang tih chu ka hrethiam nghal mai a. Him turah ngai phawt teh ang tiin ka rilru chu ka siam a. Tunah chuan convoy chu kan tan bun tumna laiah chuan a hmahruai armour car chu kawngkawi ulh tak maiah chuan a rawn kawi her ta tlen tlen mai a. A chungkua chuan a machine gun chu a chain a a muin thil tlep tur nen chuan ral veng chu a rawn tho chhuak ve bawk a. A pahnihna bitum tura Jack-a kan signal zauh rual chuan keipawh chu a pahnihna tho bitum tur chuan ka grenade neih ang ang chu ka lo buatsaih sauh sauh bawk a. Chutah leh an lo hnai zel a, kan rocket launcher pu chuan a tin zawn tan ta. Kei chuan nghak hret rawh kan ti a, inring rawh kan ti leh meuh chuan kan inkar chu feet 25 bak a ni ta lo. Kap rawh le kan tih rual chiah chuan a hnung zawk hnuai lum lut tawk chiah tur chuan ka grenade chu kan vawm phei bawk a. Rocket kah chhuah han zit phei zuai leh kah pathir bang an verh chhunga an puak chuan armor car hmasa ber chu a phin darh hrang ta nuai mai a. Chung lam boruaka mihring taksa bung hrang hrang leng chho lawng lawng pawh chu ka hmu thei a. Ka grenade vawm pui erawh chuan armor car chu a vawm let zo lo tlat mai a. Mahse kan rocket launcher pahnihna chuan a deng darh leh ta chuai mai a. Rocket than puak hmasa berah khan kan naute silai leh kan sipai thar te Gelatin bomb leh grenade bomb pawh chu a inpuah chhuak ta ul ul reng mai a. Bomb ri karah chuan puak rang leh silai hrang hrang chu a puak dur dur reng bawk a. Maupui hmun vah chap ro tha tawh tak kang puak ang tuk tuk hi ni berin ka hria. Kei chuan khai le kan ti a. Kan kar kah chhiat ruang phen chuan ral chu kan bawh phei ta nghal a. Kan awmna ṭan hmunin an zir bawk a, sipai lam tan chuan han chet vak na hun hi a awm lo a ni e. Motor chu a phen tlak mawlh lo a ni. An motor phen chu kan awmna lam aṭangin kah nuam tawk lek an ni bawk si nen. Kan nauten an motor phen chu an bawm chuan a han vawm hnan zel bawk nen. An motor chawp chuan a kang duai duai hi a ni ber mai a. Keini lam chuan a hma lam aṭangin kan bawh thla ta zel a. Tunah chuan an chau ṭan ta. Kan chhungkhung chin chu MB ho sipai thar rual leh anmahni kaihruaitu tur ho chu kawng chhak lam atang chuan an ral bawh thawm a rawl nen Mizo tlangval zam ngai lo tiin an rawn chim thla ta hem hem mai a. Chutah leh kan ralkhung chu hneh tak hian kan sua samin hmelma ralthuam neih ang ang te chu kan naute chuan humin an lek kim ta fur mai a. Mahse thlang lam atang chuan convoy ral hnudawl ho chuan Armar kar atang chuan an laipui mu chu a rawn kah chhuah chu a puak ta ul ul mai a. Thlang lamah chuan ka ngaihtuahna ngawt chu pengin MBA hnenah chuan Rina hote zuk ngaihven ro tiin ka tir thla nghal a. Keini ho chuan ralthum leh kan mamawh silai mu leh thil dang kan duh chin chu kan la thuai thuai a. Khaile, an motor kha hal zung zung ro. Tia kan hrilh leh lai chuan LR hote silai puak chu a tang hle tawh mai a. German chain gun Spandau han puak ri chu ka vawikhat hriatna niin rapthlak hi ka van ti em. Nutling rawl lian em em mai, chhuak tak maia a tap uan uan hi ang ka ti ber mai a. Chutah kan naute chuan kan hmelma te la dam chhun an man te chu Zel kan nei ve lo tiin an kap pawp pawp reng mai bawk a. Keiraw chuan in withdraw hun tawh ka ti vangin chumi in withdraw tura ka hriat tuina ham rik chu kan ham tuar tuar a. Rang takin ka naute chu rawn inpeih nghalin LR-a te pawh tumah inhliam na em em awm lovin kan zo thei ta. Sipai thar MBA hote zinga mi inhliam te nau an tuar hlekin zawn ngai em a hliam chhia kan nei lova, nunna kan chan hek lo. Kan inbeih chhung chu minute 30 chhung emaw lek ni mah se, kan sawp duh chin chu kan sawp hneh hle thung a ni. Kan han inhnuk dawk leh pawh chu kan tlai thelh ni hian Rina chuan min hrilh a. A chhan chu sipai ral hnudawl ho kha an dang hneh lo tep tawh hi lo nia. Tin, ram lam kan han lut fel chu helicopter hi lo thleng nghal bawk a. Kan inbeihna bawr velah chuan a thum chur chur reng mai a. Tin, ruang la ho helicopter vengtu a te chi ho lah chu kan chung lawk lawk ah chuan an kual chhen mai bawk nen fimkhur a ngai ngei mai. Mahse, sipai ho chuan ram lam chu an han rinbawm kual ta vel a. Keini lah chu ngaw hnuaiah chung lam helicopter in min hmuang tih hlau chungin kan duang pawhin kan kal sawt thei bawk si lo. Min rawn rinbawm fuh teuh thin ngei mai. Mak deuh mai hian ka hlauhthawn ruk ang ngei chuan chung lam helicopter chuan min rawn hmu fuh ta hlauh mai pek a. Tlem a rawn vir hniamin ruam lam atanga kan lama rawn inher chhuah pah chuan a machine gun pai chuan min rawn hawl chho ta thet thet mai le. Ka naute chu inring tura thupek ka chhuah rual chuan a remchan dan ang ang a lo kah rawn ve nghal tur tih thupek kan chhuah leh chuan thingbul tan tha deuh behchan chuan kan nghak ta far mai a. Ka rilru a lo lang zawk ka mumang avang chuan thil ka ngaihtuah a. Kan lo beih let a remchan theih nan advance lam mi panga tlan chhe der tur leh inveng thiam turin ka hrilh nghal a. Chutah a rawn inher rem tur sir lam hretah hian A dang pahnih nen rawn inzuiin tlar deuh tho hian min rawn ṭhawng phei leh ṭan ta. Keini lam pawhin lo kap let ve bawkin Copter pakhat chu kawnpui lam hawia a khuthla vang vang kan hmuh chuan I puah dar hmain ṭum hman tak che maw? ka ti rilru a. Ka naute chu hmanhmawh tak leh fimkhur taka tlan nghal tura thupek ka chhuah nghal bawk a. A dang pahnih rawn vir leh chuan min rawn thawi ta thuak thuak mai reng a. Kan theih tawk ka lo bei let in. Mahse kan lo khawih pawi zo vak lo. Hliam kan neih belh leh ta tlat mai le. Thih hlauhthawn awm a ni tlat mai leh nghal a. Kan mut puan nei ang ang chu phawrh in chu chuan kan zawn chhuak ta. Kei chuan LMG leh silai lian ho chu khawm in. Sniper rual ho nen chuan rang tak mai inremkhawm nghal vatin midang zawng chu engti kawng zawng pawhin kan awmna mual liamah chuan nak pekah chuan kan mihliam chu kal chhukpui hram hram turin thu ka pe a. Keini chuan tum insemin kan lo nghak ta ran a. An rawn inzuiin tlangdung chu a chho zawng hian a rawn ṭhawng chho leh ta chu le. Kan rikham a rawn lut ve ta chiah mai bawk a. Kan sniper rual thinrim hlauh nei tawh lo. Kah thluk ngei tuma an an insiam rem leh silai han puak tuar tuarah chuan helicopter darthlalang keh per chuai chuai chu ka han hmuin kan sir tlang pangah chuan a tla puak ta dur mai a. A pahnihna pawh chu vai kah rawn a ni bawk nen a khu liam leh ta vet vet mai a. Chumi hnu rei lo te ah chuan khua chu lo hniamin chhum dum chu a rawn intel tual ta tup tup mai a. Ruahpui vanawn rawn sur nen rang takin chu hun tha chu hmang tangkaiin kan kal sawk sawk a. Kan riahbuk dur lui hnar kan thlen chuan kan mihliam chu kan han bawih sawm thuai thuai a. Mahse mihring kan chang zo ta lo. Ramtiama Zema bawk chu chuti laiah chuan kan thlah liam ta ni. A thu hnuhnung chuan tun thleng hian ka rilru hi a van luah tak em. Thiante u, kei chuan he kan hnam tan ka theih tawk chu ka hlan ta a, ka van lawm em. Nangni erawh chuan vawiinah hnehtu in ni ang hian hneh zel turin kal ta ula. Zalenna kawl eng mek chu ka hmu ni, tiin an thaw kawk a. Chutah min rawn en a, Pu Thante, hruaitu tha leh huaisen tak i ni. Ka van la zui kham lo che ve. Ti chung chuan a thaw kha telh telh a, kei chuan a kut chu ka chelh a. A thu hnuhnung hre phachin pasal tha rual chu hnukul lo hi kan awm lovin a mifuihna chu kan thinlungah a riak reng tawh zawk a ni. Kei chuan, Rama, i kawng zawh lai chu la tawp lo asin. Kan la kal tlang zel tho a ni. I hming hi kan zingah a nungin a tel reng chhung chuan kan zingah ral i bawh reng zawk dawn a ni. Ni, i phuba chu kan rawn la mawlh ang, tiin ka intiam ta hial a. A rawn meng leh a, min an en vang vang chu a nui sak a. An khuh kharh kharh chu a thaw kawk a. A lu chu ka awm lamah chuan rawn thle phei bakin ka awm ngheng chuan min liam san ta. Ka thinlung chu ṭapin a chiau vawng vawng mai a. Pathian zarah ka naute hi inbeihnaah hian ka chan khat khawp asin mawle. Tiin ka rilru chu a na tak zet a. Mahse muang hman kan ni si lo. A thlan tur chu rang takin kan lai sawk sawk a. Ruan sur zawh meuh chuan khua pawh a thim ruai chu ni ta. Arzaian a vui a. Ka inthlahna thu sawiin Ramtiama hnam pasal tha chuan vawiin hian he kan hnam leh ram inzalenna kawng a zawh mek ah hian kan mi huaisen kal ta te, pasal tha kuang chera te ngei pawh hian kan Lalnu ropui liani ho hian zah takin an lo hmuak ngei ang tih hi ka hria ni. Tlin taka kan hnam kawng sa chhuak tur hian Ramtiama hnathawh bak zawng hlen chhuak turin keini pawh pasal tha Ramtiama chungah hian i intiam thar ang u tia amah thlahna thu ka sawi zawh chuan Durlui hnar lam pan chuan tuia hlir kalin hnuthup takin Sairum lam chu kan pan ta a ni. Sairum chu zanlaiah tuma hmuh lovin kan thleng thei hram a. Selesih kawnah tuirial lama her liam a, Seling sipai 11 Gorkha Rifle ho sual leh chimawm an ti em em mai ho le Paratrooper ho inpawlh kan hmeichhia te laka chimawm zet mai leh hruang hrauna tak mai Major sual an tih mai chu keini officer ho rilruah chuan a awm tlat mai bawk nen kan chhungril hi an chanchin hian a ti za tlat mai si a, kan naute inzir nan chuan kan duh deuh bawk nen chumi lam pan chuan kan kal ta a. Zingkhawva rual vel chuan Selesih kawnah chuan tu mah hmuh lovin kan her liam hman a. April ni 21 zing dar sarih velah chuan Tuirial kawr bel chhuahah chuan tukthuan kan ei ta a. Tuirial kanin khawruh lian ram lam hawi zawng chuan kal zelin hmun remchang laiah chuan chawl hahdamin kan han mu leh laklawh bawk nen. Kawrte chep leh biru zetah chuan zanriah te bawlin kan khawmuang leh rih a. Zan kala tuirini lam hawia chet chhuah tumin chhun lam chu kan khawmuang ta zawk a ni. Chutia kan chawl lai chuan kan sul hnului lam zan lawn inbeihna lam chu ka rilru ah lutin kan naute chet dan leh an huaisen zia te, a bik takin keini ho lo inzui thang Captain MB-a te, Lieutenant Rina, WO2 LR-a te, Kan sniper lam atanga Sergeant Seia te, Sergeant GK te leh Sergeant LT-a te leh Medical lam R Zaia te, Corporal Jack-a te leh Commando training chhuak ho leh Battalion lam atanga kan pawh ho L Zuala te leh midang an naute ho hrim hrim leh midang an naute ho hrim hrim an command thiam zia leh An humhim thiamzia te, ralben thiamzia te ka ngaihtuahin, an kaisan dan tur indawt dan ang zela ka ngaihtuahna chu a kal thui hle mai a. MBA leh Rina pawh kovin, recommendation siam turin a dan ang te tea han ti turin ka duh thu ka sawi ta hial a. LR-a leh a hote huaisenna leh LT-a hote ṭan khawh dan leh ral hmasawn ṭha thei lek lo khawpa an ṭan thiam dan te, hliamchhia leh buaipui ngai nei miah lova an naute nunna chunga an mawhphurhna an hriatzia te ka ngaihtuah neuh neuh chuan chhuanawm hi ka ti em em vek mai a. Ramtiama kan chan tai rawh chu ka rilru hi a kapin A thu hnuhnung min hnutchhiah chuan ka rilru hi a hneh em em bawk a. Pu Thante, ka la zui kham lo che asin, tia min ngainat zia a hnuk chah dawn ruai a an ti lang te. A kut chelh reng chunga ka awm ngheng a ka kuah lai a, a thisen a hloh hnem avanga a hmui dang lep mai te. A awman kahna atanga thisen rawn chhuak ka hup sak lai te. Kan morphine neih ang anga zai an injection lai te chu ka mitthla ah chuan. Pakhat te pawh hi hmuh hmaih hauh lo hian a lo thar uar uar mai a. Rama, kei pawhin kaihhruai zel che hi ka chakin ka kham lo khawp mai che. Chuvangin tuna kan operation tur hi i hming kan theihnghilh hauh loh tur zia leh Mizo hnam awm chhunga i hming leh i inpekna hriat reng a nihna turin he operation hi Operation Ramtiam tih a ni ang tiin Ramtiama hming chawia he operation hming hi thlak ka tum ta a ni. Hma takah Dali velah chuan zanriah chu kan ei kham fel ta der mai a. Kan naute chu zanin chu han kal lui leh hram ila, naktukah kan chawl dawn nia, tiin ka han fuih a. Anni ho lah chuan, Kan chau lo ve, min ngaihtuah hauh su, an han ti tliar tliar chu ka rilru te tein, Mizo fate zingah hian piang nawn leh pawh ni ila, ral hmaah bawk ding tlanga indona hmachhawn tur hian nangni bak hi tumah duhthlan tur ka nei lo ang bawk hian Mizo hnam hian nangni bak hi tu mah hmachhuan tura hmuh bik ka ring lo a ni, ka ti rilru a. B Company Lieutenant Rina ho chuan hma hruai leiin Eltian Advance ho chu kai hruaiin an fimkhur tawk hle mai a. Fimkhurna tur hun leh hmun pawh chu an hre tak zet a ni. Khawruh lian khaw hnuaiah kal zelin Khawruh lian khua atanga hmel hnih awm vela Sesawng nena an inkar kawngpui chu thim thut thutah chuan kanin Tuirini lui chung tlang thingri rum chhip lam atang chuan Tuirini zawng teli hnara tla tura mual inpe tha zet mai chu zawh thla zelin zing lam dar hnih velah chuan zawng teli hnar chu kan thleng ta. A lui kawi dan zawng zawng leh awm dan chu a biru tha reuh bawk nen tuk thuan tur ei rawng bawlin lui kam zawl kinah chuan hmun biru lai deuhah chuan kan inkulh ta. April ni 22 chu chhun zan zama chawlh hahdam nan kan naute chu hmanpui ka tum bak a, kan tha kan khek tulin ka hre bawk a. Kan hman bawk a, kan thangkam thiam ho chuan be ai leh sahdal te, khaileng te kamin an han bei tak tak mai chu. Tlai lamah chuan ram ar leh vahrit te, varung te, lui lam timi hovin thosilen nen lungbukin lui kam an han khawrh bawk nen, sava leh sangha chu kan ei khawp an man rang ngei mai. Kei chuan inti hahdam tura ka tih pawhin an nuam tih zawngah chuan an hahpui vak lem lo ni hmiang ka ti mai a. Rinai tak chuan an peih phian hlawm bawk si a. Kan hmalam hun tur ngaihtuah ka rilru leh ngaihtuahna ka sen mek lai chuan ka sir atang Elzar buk chhungah chuan LR-a, GK-a, LT-a leh R-Zaia, Jack-a, MB-a te chu an nui leh hak thin chuan ka ngaihtuahna an la peng tlat mai a. Ka han ngaihthlak chuan Zanlawn inbeihna hnehna hla an lo inphuah ṭawm hlawm lek chu niin ngun taka kan ngaihthlak chuan a hla thu hman danah chuan changkhatna chu LTA kut chhuak a ni tih ka hre thei mai a. Cho rual loh mihrang val rual rial ang kan rumna zanlawn tlang chengrang chawia val kan thanna tlang lei luai par chhuang zo chhum ang a zam riai e tia LDN-a changkhatna an cham pual vel chu mawi ka lo ti ngei mai. Van leng mah kan hawl thla e, kan than a sang chuang e, Zoram lungphang suh la, i hrai leng than lai a mawi hluan e. A aw tang chuan Jack a ni tih ka zuk hre thei mai a. Naupang te si thu leh hla chuan i van chhuan awm ve mawle, ka tih rilruk lai chuan Rivung e, thlangkawr vai do khawl a her bum e, sen mei kan chhi e, an tlawm e, Zoval tawnah. An nuih kar kar danah chuan MBA kun hnu ni maw? A mawi dan te hi a chiang kuang reuh thin mang e, ka ti a. Keimah chuan ka lo nui var var a. Turni kawlah a her liam ang hian Thlangkawr Vaithan ni a her liam e. An thlung lu kan lum liau e. Sen lai nau ang kan ṭah tir e. Umm, hei hi chu Arzai a ni ngat mai. A hla thu hman dan chu ka rin ain tun tum chu a van ul lo em. A mawi phian mai. Kan chhi e, thinlai khua vel a mawi chuang e. Mi hrang sa hrang hma zam ngai lo. Thian chhan thih ngam val rual. Chengrang rawl a pa ve. Khai a, GK zet thi zawng tluk loh rim a van nam em. A mawi dan te chu min fan ruih mai ka ti. Kan nghilh lawng che ram tiam. Rihsang mual chu liam la, an lo hmuak che mi hrang kal hmasa ten. I sulah than lai cheng rang zen khu a zam si maw? LR, ka mittui ti hnam sawk mai a. Ramtiama pasal tha chhuanawm. A chhungte chanchin sawi tur nei lo ni bik miah si lo khan. A hnuk chah dawn ruai ah pawh kan hnam tana a tih theih awm chhun nia hriat a nun a hlan thei chu a lawmzia thu a sawi thei kha. I lo hre reng chu ka van lawm em? Tiin keimah tak pawh chu ka hnuk hi a ulh teuh zawk a ni. Awle, tikhan hemi then chu duh tawk leh phawt a ngai a. Nizan lam thawnthu kan han khai lak hlek chhan chu a ziaktupa nen hian a kar laka bung hi kan bo deuh tlat mai a. A inpelh sawlh dawnin kan hre bawk si a. Han siam rem neuh neuh ngai lo awm ta bawk nen nizan kha kan han awl ta ni e. Engpawh nise, tun atan chuan duh tawk leh phawt mai ang u.